Hnamte kanan neih thina thumha nei lo ram hi ka du dan chu nia chuti rual chuan inzawhna poimo tak tehi kan zawaya hriat ta na han chhan hi ka du thina wangin zawhna chhan na angreng deuh hi thumha hian kan neih thina tuntuma po hian zawhna poimo deuh mai pakhat hetia PASALTHA te anan kuk raya kan han ti te tin thlawmhan an thleng chu a kuk rui maya kan han tia kuk ti lai hi han soi zau hretila man lai mi zo kan pi le pu te kha aram hnuai le aram rea hian thombeng cheng chuain an au mai ngai lova a chan chu tan pui ngai liam pui tok te an lo om khan an bul vela minom hnaim tin tan pui tu an au thina chu tiang ani wang chuan om zene lova au rui emo tre vak nui dur te po niang chu khang kha an tingai lawani amai ro chu ram riak te le ram wak ang chi te kan bul hnaya hian midang an omem riak vedang hi an lo omem le tia anin hriat po theina turin an kuk rai thina chu tianga an kuk thom lo hriat te chuan an lo chhon ve rai boka ti chuan in hu phak mi lo ma se kan bul hnaya kan kuk ri hre phakin tu te mo chu an om ve ni ti kha an hriat thei pha thina chunga tan chuan kuk ri kha an hmang tangkai em ani thang thar jok te pe hi chuan ku khi kan thiam to meu lova keipo kan ti chin thina rin ain ka lo har sat viau to maya amai ro chu a omang hriat nan kan kuk ve hrim ani ti khan an ti thina ni ole thon thulama hoi toila PASALTHA ZATÂWNA then sari na Ziaktu zo Hnamte an ral tha ruang chu an lu po la lem lovin khama chuan an nem liam zunga deng thanga chuan nui hui chung hian enga kan rambo temin ron chu puin tum reng ni luseiwal rual ti thin rim poizia chu tikhan in thethiam tong chu ti pa chuan a vor liam nol maya kar lova chuan an the liam zota ZATÂWNA chuan khonge luya khan hanin silfaila kan reng meng bial ho chu an chin kan zo ngai ti pa chuan luilam pan chuan an liam ngala midang te po chuan ron zui ve ngalin anin ti fai zo hnu chuan midang te chol khom na lam chu an pan chho le ta an thleng chho chu hlim mel puzet thian an lo en hloma an mela chuan an lom zia po alang reng mai tu ma tluom lo ma se liam neu nei chu an om ve nuwa la wangin chung liam ho chu an lo buai pui ve ngal soka PASALTHA ke manale valu pa chu ram huldam doi zongin ngo chunga chuan an han tei kual thua ka muamda ora chuan ron chuak lein an hnim lak chu an bulung chunga chuan valu pa chuan chem phong hian an chu soka chumi hnu chuan tlangwal hliam nei ho chu anan bel sak le zunga nula om ang te chuan an lo tuam sak ve boka PASALTHA ke mana chuan khuanun kan chunga za ngai nge mai kan let ai tam dai nen kan in ma chona hei tu ma tlulovin kan tukzal thei mai chu nia ti pa chuan an mi man te chu han thlek vunga ZATÂWNA chuan khonge kan khual wal ho chu lusei tong an thiam emo kan be chin don teang ti le amilulak chem phoi chu arwala an mi man te chuan an lo hlau ngang mai mengbial kok chung hian an lo en thapa chuta ZATÂWNA chuan lusei tong thiam in omem tia han zo chuan an zinga pakhat chuan on deuh hlek hian tlem chu ka thiame tin a lo changa ZATÂWNA chuan a lu han buk ngat pa hian o a tha ka duanga min chan chuan kanunang cheu amai ro chu lulin chua vai chuan
in thian te bula khan in ruang kan vom liam ve ngal don ani an ti chuan chu pa chuan a hlau mel kher mai zatawna bula deng thanga ron din ko velu taka phei chuan alian in a chak mel na samai sia a mel pon mel thangam meu lo ani zatawna chuan engwangin nge kan rambo hi in ron kai ngot mai le an ti chuan reng tlangwal lu sei tong thiam ve deuh ber chuan lo changin kan lalfa pawh pazawk hian tlang hran thuta du wangin kan ron tla thla ani kilai kan rambo hrul ho la khi keini ai hnam lian le chak tak an om nok mai sia chu wangin ram han zawe mo ram thadang han bo le na tur ram ol om tak si lewa chuan kan pasal tha te ram chuakin helam tlang hi ron bel chiang devin kan du na lai kan in wal thei mai an rin wangin kan ron tol thla ni an ti chuan zatawna chuan nang ni ho chau hiam nin nia an ti chuan chu tlangwal chuan nilove kan ma khan lom ni in kan lal hovin an kal towa khodai lo le kan du na kan thlen huna in kul nget mai turin kan in buat sai ni ati lai chuan zatawna bula chuan valu pa le pasal tha ke mana po an ron ding ve towa zatawna chuan chek tlakin ani le mieng zat vel nge liam to cheu in hnung lama ron kal le turan omem an ti chuan chu tlangwal chuan omlove nu naw nen chuan mi som sari tha chu an ni nge yang kan pasal tha khan kan thuam phur khan ing tlat maya kan thuam phur tur kan du wanga khuarun tangot kan ni e an ti chuan deng thanga chu athin rim kher mai a mel en chuan po som ngal vek du mel hi puwa chuta zatawna chuan in chung thu chu lalson ngai tur se a khuen runa nia ke ni lo in rol na tur chi ni lo ve ati ta ka chuan chu tlangwal chu a hlau thong hle mai zatawna chu lalam pan chuan a phei ngala midang te po chuan zui ve ngalin lal chuan a lo chon vata pasal tha in duin zo chuak them tia lo zo chuan zatawna chuan buk ngau pa hian o kan du chu kan hre the tia lalbula chuan thun mun han rem sau savin zatawna chuan an thu hriat te chu lal hnena chuan han soi chhong ve ngal zunga a soi zo chuan lal chu han chek tlakin pasal tha in du tokin nga to chuan nizan lama kan nula te chunga moilo taka che te chunga khan ka duanga ro rel min phal sak ta cheu an ti chuan zatawna chuan valu pale pasal tha keimana chu han mel zawa an ni chuan an lun lo buk ngat ta ka chuan zatawna chuan amilulak chem chu lal hnena chuan pe in lalpo chuan milulak chem chu rang zet thian alo la chumi hnu chuan an mi man telam chu pan ngalin chumi te chuan milulak chem nena lal lo kalan hmu chuan an lo hlau na samaya an mani tong chuan an riat nok mai chuta adu lian tong thiam ber chuan lo chonin lalpa min nun ram ro khai heng thil hi kan pasal tharo re la ni e ani chu tuna chuan a thi to ni alo ti chul maya chuta lal chuan atu te main kan chunga zangai na lan tir bik lo khamo ti pa chuan asat rak tarong rong hloma zatawna chuan mei che ho chuan an hlau via wang chu tia han en chuan an ni ho la chu hlawa hnekin munom ti om zet thian an lo en ve thap thunga zatawna chuan nui sukin eng tianga na sangen torang le ti chu ngai tu zui nau nawa chumin hu lok chuan lal chu thisen kai phung chung le a chema thisen la luang zoi chung chuan lo phein zatawna chemron pek pa chuan pasal tha kalome tuna chuan rorel na chu zauta e a han ti chara zatawna chuan lal hne na chuan
ke ni chuan an thuam le hriam hi kan la dawn lova amai ro chu an pasal tha kol hnam dang dai zet thi chu kan laltan kan hon saka nge aba ki chu nang le khuaten in tunun nan in mangdon nia tlangwalam kaltir la thim hula chuan khuain loi le man mai o masin mole ke ni zong akal ma sa te hnuwa hian kan liam zel angai dona kan ron kir ve tolo mai nge leng zo kan kayanga in tlangwal lam kala kan tir te po kan ron le tir don nia adam kan hawanga in khuwa chu kan la ron kai le emang an ti chuan dar silal siam sang chuan chung lusei pasal tha te chu han thlek wangin duam na le lem hlet na nei mia lo chu ngai sang ril rutak chuan a thlir vong maya pasal tha hei an thuam le thil lu tam taka omalom le kan in sem mai tur la ni ke ni tan po din chuan a tham chu la nei hi a han ti chuan valu pa chuan lalpa ke ni zong ral nora kal zel tur kan nia kan ri lutuk dange tia lo chan chuan lal siam sang chuan lom thu hi a soi mol reng maya chuti lai chuan deng thanga chuan khotual tlangwal an ma ni hruai tu chu an silai man hi alo me bel ve chot boka tlangwal pani chu lam kala chuan tlan tir ngalin midang te chu muang changin an in siam thunga an kaldon chuan lal chuan engtik lai poin ka khuwa in tan hmuna ome pem turani emo khualpang zin po ni se in tan hmuna rengania indam khualo seimol te se ahan ti dap chuan bidang ho po chuan limhmel pusar hian kan inain lo thleng vek don nia ar tuilai ka lo tal sakang cheu tinak nak chung chuan bongbor takin anin zui liam ve ta thlia chuta pasal tha keimana chuan thokan lak hak pa hian leng zo kholam chu han hoi wanga kan thei anga thui kalila naktuk tlai lama khuwa po kan kai ve man mai o masin le mutha dam kan mamo boka buk sul na rem chang mel paila arem chang ma sabera kan chol don nia kan chaw lutuk chuan engral main min hlau don lova kan ral norla ana thei don heklo tia soizo chuan ma hruain anin chir chuak ve ngala aram daya zanan riaka atuka ma taka thovin tuk thuan an eile nu chuan leng zo lampan chuan anin chir chuak le ta deng thanga chuan nui kur chung hian khuwa kha han kai le ka hre lo via wasin le ka ban hliam tuam tu khan mit meimin mu fo maya a han ti khuk ta ka chuan nuk lian a chuan chutiang ani lo kha he pa hi apalianin arap om sia nui tlona ngai ni hi chuti lo zong min chum thal top du mayang ati wang mai ni kha thil dang chu eng po ni se I mai tlang hian a zirmol lo ani an ti chuan midang ho chun lo ni dara chuta valu pa chuan khuwa po hlat vak to lo hi eirel main kan lun man o masin mo an ti chuan pasal tha ke mana chuan khokai ma chu kan tan po ha dam thlak phia nang chu tinan kalta thawa kalpa chuan fiam thu te thoinan nui bok renga nakin dewa chuan kho chung tho man hre thei tran to ti chuan kong chak lama tang hian tu ma kha che to su a chele vai chu in lubur kha ka thlo dar vek donani ti tho man hriat rual chuan an ding ngal chot maya chuta valu pa chuan ral kan ni lo ve mual pui wal rual te kan ni dam thlapa han ti ta ka chuan an chaka tang chuan ani chuan tungain pasal tha tungain valu pa ming aron tiram le maka pasal tha keimana chuan lo changin hi pasal tha keimana kania kan valu pa samana ho na hnuaya pasal tha zatawna hovaron chuak kan ni
han ti le tak thlapa chuan an chak lama tang chuan pasaltha ti hriat zet mai hi ron trum thla awin e khai min ngai dam teu khai in thuron cha kha kan lo hrerenga in thom ngai changin kan lo tlai war ve boka amai ro chu in thom kan hriat tak mai silawa le kan rin lo dewa khoin ron kai thut taka chuan min ti ham hai dewani ke hi pasaltha do khu makani e ti pa chuan kong chak lam chuan hoin nau teu ralan ni love a han ti chuan an chak le thlang nim kara tang chuan tlangwal engemaw zat hi an ron chuak phaka pasaltha keimana chuan e heu in ral ni chak om lo hle mai a nui sang chung chuan a lo ti a pasaltha do khu ma chuan engpo ni se khua kai la lal in lampan phot mai ang miang an ti chuan kholampan chuan an in zui le ta dia valupa samana chuan leng zo lal le upa te ba ka pasaltha ho ma chuan an chin chu han soi chara lalin chungom ho chuan an khual wal te chu makti zet thian an lo en kual ve che boka chuta leng zo lal chona chuan pasaltha ral rel thiam hnuaya zong ral nora himin huai sen na ne na nor phei chuan tam le tlema hian ain ngat lo ti chu kan mu le ta khi mo in pasaltha te ral rel thiam zia chu kan lo ral hriat ve thina an soyang nge chin lo ni hi valupa le kaupa te hian in thlenin tura handa phot cheu sela zanlama in ron loi khom le don nia pasaltha zatawna ro chu kaina hianin ngat ro se apa te ho nen hian chak suk te ho po kan lo nor ho towa hei hanen chuan ipa meli phok hle mai a ipa kha ato thei te mai nia a han ti zom zata pon lama tlangwal ho ten an thlenin tur laman pan zo hnu chuan pasaltha do khu ma chuan midang chu kain lama hian ronin ngat vek te se hei nimin lam khan ka van nei siamin sajuk ka phlau maya a han ti chuan upa ho chuan an lo rem ti lo na samaya chan chuin sem le tliarin pasaltha keimana le pasaltha do khu ma chau chu anin zui ho ta chuta lal chuan zatawna chuan mel ral chung hian inu le pa ten damang chumo kapa dam lai khan ipa tenen hian aral kan lo nor ho ve towa afingin aral nor te kha anate mai sin an thian du nanin thlop to kha chuan an ma hi akua khiana ko hok zel mai ni tia han fak luam taka chuan zatawna chuan o kan dam tlan lai takani e tia lo chan chuan lal chuan hei khotharin zuan nge ni ya tuna mual pui khuwa inin chal dai mai sia ati le taka chuan zatawna chuan kan pe mani e tin an pem chan le a pakham lian ate chung po aron pem ve thu han soi chuan lal chu alo chek tlaka oho buang te lal chu awachan ro pui ve mole a har chua huna meu chuan chaldomina kun ve tlok don ani chu takana sakei chhosang kai lai bop imanem ni a han ti he ho taka chuan zatawna chuan banchar hian a chaw to hnuk thla mai tur kha kan hnuk thla lo male a han ti chuan lal chuan nui huwa pa hian pasaltha te zong thu hi in khu na sa thin mange ati me lai chuan lal nu chuan choi kan pe aron ti chuan bu tharam hui hiang kara ar tui lai thau tak mai atui no bet eng tiar rimnam wang kil tur chuan anin zui phei ve ta zanria bar khama upa ho an ron loi le trak lai chuan zatawna le lalfa pa chu an lo ti ve mala lalfa pa chuan kan lo in ral ring viawa kan khuan hel le hlau chu kan van nei kher mai in cheng rang aw rol kha kan lo ngai changot mai kha nia
cây po karal voi khat nor na turania kalau zam ru ve viau mai sin nui các chung chuan han tia zatawna chuan adona hian kanan hu pur viau thin na atagrama han zuan lo hi chuan kan bei sei phak ba ka che thi a ol viau ania nang ni zong pasal tha hruai tu turin nei tha ral nor don chuan launa le tim na in min man hi apoi e mani chuti angani chuan ne sa kan ni ringota a chan chu kan thin lung berat lan chemiu maya chu wang chuan mi pafa chuan ding chang nge tura kan rilru kan siam lo khian ral tam takanor tom theni ti hriat reng turani a han ti dap ta ka chuan lalfa pa po chuan a lubu ngat pa hian zatawna chu ngai san mel zet thian a han thle ka upa ho ba ka valu pa le pasal tha te anon loi kim ta ka chuan an ro rel na lama chuan anin suan phei ve ta chuta lal chuan kan khual wal te khan eng tiom zel ngein tum le in kai zaweng turtal chuan kan thok chuak veng chu kan lo ti dewa an ti chuan valu pa samana chuan keini ain ni som chuangin an ma to a chu wangin khuwa kan let le photanga chu ta tanga ralrel that le chu kan ti dewani tin an soi mangin tunami ho chau hi chuan kan nor hne mel lo tlat maya kan lal hova kan rel that le nge angai donani ahan ti chuan lal chuan atulani chuan phokhat po kanin trom mai tur la ni in ro rel chu miron thil ve le ta ula keini po kan tel ve nge tura lom le luseiram bo chin hum tur chuan kan tlan don bik hau lawania ahan ti chuan valu pa chuan ole laldang po kan punangai mel riau mai alo ti ve le khau lai chuan veng thlang lama tang hian satla ti thom chu ron rivau wawa chu ve le zatawna chuan rang zet thian lalbang lai fei chu pot dok zokin ain kho chuang hal puat maya athian te po chuan banglaya chem le silai chu ron chu ve vatin zatawna chu an zui ve ngala pasal tha keimana le pasal tha do thanga po tlan chuak ve ngalin do thanga teina hriam ten lak nu chuan aron liam ve ngala chuti lai chuan thla po seki rai hian aron chuak ve towa zatawna ten vengmong an then chuan papakhathi an lu ka chuan lo dingin zatawna te hmu chuan meichera ron pe vata kanin hnuai kan vok pa hi ala khulama hnuk liam lai khu ka zuk mu mana tin an thlang tul pik lam chu han ko ka chu vele zatawna te chu man ho zet chuan an liam ve ngala zatawna chuan meichera chu akut le lam chuan kengin le lamin fei chu ahum ran boka anung chia chuan nuk lianan silai kengin aron zuya anung bera chuan deng thanga chu milulak chem hrol zet thum chung hian aron kal ve boka sapui chuan a sase chu thui fe anuk ti hria tak hian a pe thian a pe thla hun mai chutia olsam takan chui thak zel lai chuan korte zuk poin chuta tang chuan hnu chuan hlo ti tatlat mai anan bi kul that hnu chuan zatawna chuan an sir lama thifar chu hmuin an hmar lam ngoa chuan an chui lu ta ngo chu an lu tan don chia ti chuan an hmalok tul pika sapui rum ngul thom chu an hreta chuta zatawna chuan deng thang nang meicher hi lo keng to khai ilek sang thei dewang ahan ti chuan deng thanga po chuan meichera chu alo lave vata chuta zatawna chuan feilek chung chuan hnai zelin nuk liana po chuan in ring zet thian silai chu alo lek ko wa boka sapui chuan chutia ama hlau hau lova ron hnai zel tu te chu angai na lo ti hriat zet thian alo in hro sak khum dum maya chuta ahan bok niam suai ti chuan zatawna chuan in ring ro le aron zuang don ania ahan ti that rual chuan sapui po ron zuang chuak ve chein
อันนี้จูอันนู้จวนดอกเพย์เวงาลจกบอกาจุดที่ป่าจวนอเฟยจูนาเจ็ดไม่เฮียนอันฮอลโชเงกาจุดที่รัวจวนนุกเลียนสิลายปอรอนพวกเวงาลดอตินสปุยปอหุกตัวจุงจวนอัตละทุ่มเวดอตมายาZATÅWNAจวนอเฟยจุงเฮตตักเชลินสปุยสิรทุกงูดโอมาบูรวุจวนปอดดอกงาลจกาจุดาเจ็ดจวนสปุยเท่าตัวระอินเซียมเร็มปอจูอาเจม่วงตะไรมายาจุดที่รอนเท่าชัวเลตูร์เจียจูเด้งทั้งจวนอเมริกาเลเจมจูหุมกบินสปุยจัลดาระตักจวนอาหันชีพทักเงกไม่จงอาซาตูทับเอกจูอนาบอกาสปุยลูปออาเกริโรไม่อเมริกาเกนลาจูอวัยดาร์ช่วยไม่บอกแนนอาทีมงาลมุบมายาจุดามันโมเซตจวนไม่เชื่อจูหันทามโคมเลยนอาเทียงจวนอันไว้นุงเลียจุดที่ลายจวนอันนุงละมาจังเฮียนตั้งวัลหูทอมปออารอนรีนักตัวปัสสัลชาดาวคู่มาจวนรอนฮาวินกันมาเลี้ยมันโตตีข้าเร่งอุลาทัลท่าฟิมคุรังไงเนียกันอินรัลปัลเล่าดางอารอนติลางล่างปอจูอันเชพากตัวเด้งทั้งจวนอเมริกันไว้อัลเลนูจวนสปุยปออันนุกัดลาเฟลโตตีเรียดเจ็ดเทียนอาเลวเล็ดซอยเร่งตัวตั้งวัลฮวินZATÅWNAเตเมริกันหูจวนอันรอนกูกไรรายาเด้งทั้งจวนรังตะกินอาเลวชนเล็ดเวทุงาจุดาปัสสัลชาดาวคู่มาเลปัสสัลชาเกมันจวนมารอนช่วยอันรอนลังซุยเวงาลZATAอันรอนเทนจวนปัสสัลชาดาวคู่มามิดเมงจูมักตีนะเฮียนักขัดาอันสปุยตุกซัลมาลุตุกจูอาโอยเลวรุมโจกันนี่สปุยทอมเลสิลายทอมเตคะอันเชียดพากเวทววางินอันรอนมันโมเลคานียาตั้งวัลฮวนรอนเทนนักตากาจวนอันไม่เชื่อจูเองทัดบอกาอันนั้นเอ็นจีนจวนอันเจ็กลักไม่สปุยอมอาจักบุลในละมาจวนเฟลูในอาเลวกหูร์มายาจุดที่รัวลินอาเบกเวลามาสิลายมุลุนาจังจวนที่ฮิอารอนลวงชวกเงียบอกาอาจัลมาลำลาจูอันนาร์เทงโดนเฮียนอาเกตละหวยไม่บอกสีแนนปัสสัลชาดาวคู่มาจวนZATÅWNAเทียนเฮาจูอันเอ็นกัวลเฮโฮลมาอันเสียมเกินเทวจวนกุตันทากมันเวกาประคัดกุทากปอจูที่ปุยทำลีรันีเตียหันหมู่จวนหันนุยสุป่าเฮียนอันสอยังตักจุนเหล่านี้ฮีอามาเชียตอกเล็กจวนหันตียาจุดาวาลุป่าจวนตั้งวาลโหเนนะจวนใครเล่หลังหันเสียมจุงอุลาวอกฮิจุจันลวินกันปุ่มโซนเทไหมโอมาสินอาหันตีจวนตั้งวาลโหจุนเจงฮัลสังการลวาหลังจุเปยินอันควรปัสสัลชาเตละจวนอันหุกชัดตัวเด้งทั้งจูอันปูเมียววางินวาลุป่าจวนหลังอลอนตูร์จวนตียาอันนี้ละจูอาเลวจังนะสมัยจุดเดียนินนอร์บวยเวลายจวนZATÅWNAเตละจูอันเลวเรลบูได้ไม่ซีเนนเด้งทั้งอันหอยเวลจวนอัดเทียนเตเมลมุตาฮาวเลวมายาจุดตาหันพุนนุงอินกะวันบินโดนเชียงตักเจวมตีป่าจวนเตยกัวลทัวกมายาวาลอุปาเลปัสสัลชาโฮอินซูมเทลวะอันรอนนุยฮักตากาจวนตั้งวาลโฮปอจูอันรอนนุยเวฮักลมาเด้งทั้งอลาจวนหอยหูป่าเฮียนขอยเงมันหันปิลโบมันจูเลอาหันตีคุรเตปอจูอันนุยติจะจวลตูนิเซลโตมายาจุดอินซูมเทลจวนนุยเคกรอยอินจุดยังมวมดาเซตอันจลนูจวนวาลุป่าจวนใครเล่จันไลอาร์ควงไม่โดนากันขวลวาลเตละลางานลอนดูเฮาโลมายาอันตีจวนตั้งวาลหูจวนหลังจุดมสังอินเทรนขัดินวกจูอันเลวโซนเวบอกาปัสสัลชาเตจวนมาช่วยอันอินโอยโชตาเมปไม่
khó chung an lu dona phei chuan ari khian an ri hul to maya khó chung mi pui te la chu mu the ram om hek lo le an tlangwal hlang zon te chu an lo ngai chang thup maya an ni la chu lalmua lampanin aron ho chho hul mai si nen deng thanga la chu mi pui kara chuan lor zuain zon nei ti hriat zet thian an hoile vual thina chuti lain zatawna te thian dun le valupa samana chuan mi pui hnung fe thim china tang chuan on bi zui ve zelin an nui chu aza hle hloma deng thanga la chu a thian te hmulo chu makti mel zet thian an ma ni zong chuan a hoi kual ruai reng mai sia an chin soi tur chuan atong kam thiam ber nuclear chu azong na samaya mi pui ma din chu thi hre takhian hre bok si lalmulan thlen thleng po chuan a thian te mel mu tur om si lo hanrel bo ve dai chu du hle ma se leng zo valupa lai deng a chuan din chilin ati ti pui su reng mai bok sia athin phu te chu ain thumron tlut to ni hian a hria chuta lal chuan a o han thian khurin mi puyan ngoi thup taka chuan lal chuan hei kan sapui hun engemaw chen kan buai pui to engemaw changa ron langa bole dai thin kha zanina kan pasal tha le kan tlangwal ten anan tuk zal ta hi alom om hle mai tuna chuan nara hlit phoyang huai kan ni tak hi mo kan sapui tuk zal dan te min ril tha turin kan pasal tha do khu ma hi somila thange ahan ti chuan pasal tha do khu ma chuan lalpa kan zuk thlen ve meu chuan kan khual pasal tha te hian an lo tuk zal der toni chu wangin ke chuan thui soi tur ka hre hau lo ani ati ta ka chuan lal chuan hoi kual vutin mi pui zinga langsar tak deng thanga han mu chuan ekhai pasal tha nangin minan hril mai lo chuan khomi pui ten mai za omalom le aron ti khau ta ka chuan deng thanga hlau ang nge chuan thila thleng don ta leilam bi ngar chung le zakti hriat zet thian luka chu ron pan ve nuanga chu ve le zatawna te ho chu mi pui kara chuan aron ding chuak ve thapa chuta deng thanga chuan muang changain herrem pa chuan mi puilam hoya an dak chuak chu athian tele an valu palo ding tlar tha maya han muthut mai zong in sum man lek lo hian zaton nuglian anen khanzol buka kabin don khop chewani tia han vau khur ta ka chuan mi pui ho chu angai na hrelo hian an hoi a hle hloma deng thanga po chu in ngai tu har zokin ama hriat tok lek chuan an riat noi zui noka chuta lal chuan zatawna te ho lo nui tha an mu chuan thilom zia hrethiam takin an nui ve suka hetiang thil hi alo ton ve to nge ani wangin ani po ain sum thelo trep zong ani chuta deng thanga chuan ba deuh nak hian an chin le sapuyan be dan chu an soya mi pui hola chuan ngai nom ti tak le ngai sang tak chuan lo enin deng thanga chuan han hoi kual vual pa hian khati zong kha ni a han ti le muk ta ka chuan mi pui pon lo thum haka chuta le deng thanga chu lalmua lama chuan chuk thlale luain a thian tela chu an lo bo le dai to mai sia a thin rim lutuk chuan a ke chu a per taw sok mai chuta lal chuan naktu ka se chalin he sapui hi kan ai don nia a han ti chuan mi pui ho chun lo aw ngal huma lom lutuk wanga lo zuang zok tok la bo lo an thoman re deuh nu chuan lal chuan kan sapui chu valu pa le pasal tha te khan lo buai pui sela mi pui lam chu tri ni la naktu ka sakei ai turin kanin pu cha don nia an ti chuan mi pui ho po hlim zet chuan an trin dar ve ta ole khati zong kha hemi thena tan chuan lo du tok phot mai la
tun lai ka thil chiar chu ka chiar chak ma thinem o ka tia han chiar tui deuh chuan a speed lam hi kan lo thei ngil ta thina ngai thlak shom khopin arang lo tura chuan ka ngai e